Agar kan lo le anga hon hi a china hun khat azak tur hi kan ti le ang inchi sari in a om hun le china hun khat atang na tur a om som pali ya kong kha mun le china mun khat buk kan le ang kwal zo som ni azak kan lo ring kwal nga azak hi inches saria chuan inches li in kan zu te thla nga kai hi inches khat buk in na tuk le ang chuan a hnung kha a dar om lo ani do na wangin a hnung kha kan pai ve le anga a hnung a hian in do zau zong zir khan ke chu do zau vak lo wangin kai ve la hian kala anga chuan a ma hong thuk zong hi inches sari in ani anga ta chang hian ma tur kha hian lo om don ta ni kha princess cut a om boka kha zong kha a ma chu ania kan lo che pang a hnung hi helai hian a thina ka bel do na wangin ka bel kan mai anga wana bel ngai to lo hi ka bel chuan kha zong kha lo ni khut sila princess cut tur kan ta le ang chuan adar om lawa hian helai hi a kau du thina wangin kan pai thena nga zaka helai hi hak khan a kau tak thina wangin hi kan ti te deuh le nga hian lo te ta sop ta ni chuan tuna malam ve thung a malama po pai thena ngai tho o malama po kan payang hi a chuina tur ka bel helai hi a hong lai ka hi chuan ka bel don lo helai hi helai hian rin ma ila helai a ma kau ta dong thina wangin helai dewa hian ta thu ve le anga chuan princess cut kha zong kha a malam chung lam tur an ta hi malam chung lam a hnuai lampang hi a ar do na a hnuai lampang tur hi a hranin kan ka ve le ang hi a soi ka anga sa kala lakhan ar na tu ka ya sa kal turin ka pang khan ta chang hang kan anga khi mi kwa zo hi kan te anga zat ni ni chi suru ania a chuina ne a chuina tur kha bel le anga ya chunga khan ni chi suru le chan ve in ka la ni tlai tang kan te mai ange chi suru le chan ve chuan he tlai tang kan te ve le thung ni 4.5 ta chang hian 4.2 ni hi 4.2 a hian kan te kwa langa chuan helai tak hi chu inches ru le chan ve ni to a langa hian kan te phe ve le ang inches ru le chan ve kha kan te ve anga kan lo che ti ko ang mai lam tu lo ta lai tak tu ka ti sia nga chuan ka chen la ti lo ta ni thì cho nó còn không cần quăng à thì cần chặt thẻ nó chúng mà là này sản xuất mà làm sao ạ các bạn tôi là vàng những cô ngạc khán thì bọn tôi là tiền cô hay cho không được đi vào ở cái nón gì là ba thì ra đầu ông ngã
chuan kan buang ni thei chawng ei dawna chuan alo at mawi dawn ta ni ti hian alo in buang a chuan kha zawng kha hei hi a hmalam hnuai lam tur ania hei hi a chung lam a dar kha awm dawn lo wanga tlai kan lak thup kha ania tuna aban kha zawng kha hma alo ni ta a aban tur kan la ve le thung yan aban tur aban size pa ngayon kalapot ang aban puang kha som pathum le achan ve nia mun hiya athlepa pa som pathum le achan ve ka ti a achuina tur in case khat ka bela hi angilin karin thale ko ta don azakha pasari in kala a atang ka ti khan da pasari e tong yan hikai yan pasari kan te ang pasari achui in case tan ve hi kan belang pasari le tan ve alam kan ti chumo don umdang tu chu yang kan lo rin zo nga aban sei zo hi pasari achuina tur athelu na tur kha Interesting về kan sang dom ya al don wang ni yang lin na tok mayang chuan kan lo vi ni anga moi te vin ni al don wang ni ka sepang ka ya yang kan pot atok ni ton ni mani du anga akhan ti yang kan da anga kan pot paranga kan lo cek thali anga helai akwai moi lo dewa moi de takin yang kan serang kha zai ka chi na chuan ei atang lam tur kha ania ha khin ei ka aban ni kan lo bua ta a an ha khan hilai hi a lo thina bangin ka pai chen liang ching deuh lek turin ka pai chen anga an ha kuna khan a lo tur khan heti kan puan lak to ka ti to ni heti aban tur kha ani ta a chuan heti ma heti bua ni tur kha ti kan bua ang ta chong yin kan bua ta na heti kan heti ar don wang ni ya lo anga sai hang ota hi aban hi adara kan ring hal dona chuan ti khan lo ama hi an mai lam tur khan ya ha jong kha an lam chu ania chuan hi he lam pang ve thong ka lam pang chu tok ti ni kha jong kha ania ko channel te min lo Instagram min lo lo pu ni chuan min lo subscribe turin so chu te u lo me